tong tuma kan zirg lai thupui tur chu eng thil dang nge ti thei kala nei ti nia chang vona chuan tin pilatan an hena chu lal in yelo atia isuan ni e lal kan ni sin thu tak hwe ti hi ka pian chan le khovela ka on kal chan ani tu po thu tak mi piang in ka thuan pom thwe na tia zo hna bung som pa ya chang som thum pa sari ani kan thupui eng thil dang nge ti thei kala nei ti hi tu soi nge nia enga soi na nge ti kha zir chua kan tum don ani introduction kan kal phatang pathian laka zona kan nei tam takhi chu pathian ro wel dan kan khriat thiam ve vek thin lo wang ani fo mai kan khriat thiam hun alo thlen hi chuan kan dam ve le mai thrin ma se khriat thiam thei mi ro tur thil thleng po tam taka oma kan dam chunga kan khriat thiam to lo tur po a omang engpo ni se min cross en hian pathian chuan min hmangai nei ti rin na anei tira chu chuan be se na chete tal apele thina hmangai da hian khriat thiam lo na po a thoi dam thei wangin cross hmangai na mi na khriat thiam chuan awa mu chuan chu chuan ama khriat thiam lo na ompo kha a thoi dam thei thrin ne tu krista ti lo enela bible hian setan re pathian ni phung min khal chiang vio to a pakhat na chuan setan na chu bum tu ni panhina chuan pathian chuan setana bumna adik lo zia afin fia mek bokani apoi molai ber chu a to pa chuan setana hi alat lo manga pathian in hena changdon ti hini chuti chung chuan kan ni tin na hian tu lama nge kan tran zo ti hi engting nge kan khriat thayang kan ni tin hun man dala hian a chak zok le chak lo zok khre tho mai la engting nge chak zok lama hin kan lo om lo le thrin engtin nge achak zok lam kan om thayang tin zok te se chuan engtiang nge achak lo zok lam he kan lo tran le thrin na chan ai enge kan ma mo tak ti kha zona poimo tak mai omak kan ngai to chun zoma tan ni se thotan ne ya me fel le me fela min siam tu ti oma isu crossa athi na khan setana chu bum tu mai ani zia afin fe chiang le zuala tin cross khan pathian mai na stak mai atak lang bokani ti chuan har satna kan han to chang hian engtiang takin nge isu cross kan tlir hian min nem thei dan le ne isu hmangai na cross in tar langa kha kan en chuan nichin deuh khan ke mania damna alo om thei thuna ni ti kan sei thuak to chu chu engtiang in nge alo thlen dan tak le ti khang ai to tai la engpo ni se kan zero zelanga ti chuna fia tho zel don ani thole ni kan du takal hla chu isai bunga kan chhiak chuan grep huan nei tu in a grep alo ra theina na thei to pa chuwa thu le ma se grep chu lo ra suak mai alo ni si zia kan huwa hei hian nge en ti hon ti chuan isua chuan chandam kan ni theinan ati thei zong zong chu ati towa ma se ke ni hian kan zio thrin si do kan lo pom si do te pon yang chu pathian hian chatuan nun na kan nei hi adu ber chu neya ma se chatuan nun na aya ngai hlut so kan nga thrin si wangin chung te mang chuan chatuan nun na chu kan thleng ta fo mai ni thole ne zolai le ni lai ni zolai hi ein andeu wangin kan sei zom nga langa krista gre phon te kin thu mathai bung sum ni pakhada kan huwa gre phon te kin thu thon thu ka kan sei don lo gre phon ching tu anei tu pain a chelo te watira a to pa fa pa watira ma se an lo ti hlom zel khami khane ni thole ne zolai nen khanin sei tongin a sei tu mai nang dewa apoi mo beka chuan krista hian chatuan nun na kan nei thena tur hian ati thei ang he ain dot te hian ati kim biao maya ma se adong song tu hi kan poi mo veta ni ke ni ro hi chuan chatuan nun na ne na inzom ni em si lo min ti sakse ti si kan nga em maya chu chuan chatuan nun na lo zok chatuan nun na zok ngai sak thei lek lovin a chatuan nun na ni em lo a be bom a chatuan ni ya hian kan buaya a pathian hial iswa hial kan ren lo pha thina ni chu poi em maya ngai tu mom wangela chatuan nun na ni lem lo ama ro chu a chatuan ni ya be bom kan ni tin hun mala tu le kan du zong ne kan khria si kan ngai poi mo zok hi eng nge om thayang min chatuan nun na angai poi mo ber nei chuan kan nun na thil thleng po khria thiam dan le don son thiam dan ro om thina ni ti te po chu chuan atak lang thayom me pathian chu thiam lo na nei lo nei ti nia pathian chu rovel tu dikle fam ke ma nei ti hi khovel to phun tak taka mi zong zong en kan la khriang khovel to ma po hian bible mangin pathian hian anung chang hi apuang na samal mol viawa tin kan ni tin na po ni a chan chu kan khriat chian chau hin le china tho kan siam pui ngam wang ani pathian hian ama khri chiang tu min du ni
pathian nung chang tiang ya kan khre thiam thayang bible atang te tin pathian ina kan nuna thil ti sak mirang te hena testimony anga kan soi chu the poimo em maya pathian in kan nuna thila ti kan puan chuana sat lo chuan pathian nung chang pathian ina diktak kan kha chiang lo pathian ina diktak kan khre chian lo chuan in lei chin a siam ha ni atop khai khom nan chuan khovel kan om chung hi chuan thil zong zong hi kan kha thiam nga ngai don lova khovel to phunai ro chuan thil zong zong hi kan kha thiam to don ani ti be seina kan impact hi apoi mo lai ber chu ani ta ni athupu ya khan eng thil dang nge ti thei kala nei ti hi nia hei hi kan zong lai tong kha chuan isua tong kam tur ni om tak ani isua hena ti thei zong zong ati kan ti lain chu bo min ti saksi ro chu bo min ti saksi ro pathian hi om kang lo ve tia soi hi kan tam veunga chulai chuanin apoi mo ta beka chuan isua hian kan ta na thil ti zinga angai poi mo bel la a gol ber te poniang chu tuan nun na kan nei hini ma se chu po min ti saksi ro chu po min ti saksi ro tia kan vui na te hi tuan nun na ne na in hong ni em lo tuan nun na ni to lem lo a be bom kan ni tin khosak kan nun nom na tur le ge ma ni ma tang ma kan sial na te po ti la adiko me chung chu ani tlang pui lo mo ma se tuan nun na ne na in zo mai ro hi chum pathian hian ati tu hi chu kan tan hin ati vio lo mo ti ngai toila chu ta tang chuan pathian daga vui lovin ke ma ni zo ka hi pathian ina kan ta na ko man na siam dan te kan ta na lo tho dan te kan khre thiam pha thei zo ko me ti kha tun tum kan zo lai chu ni photo se